Water vapour ho khan maw. Hei a rawn tlak leh khanin ruah te pawh hi entirnan ruah hmasa ang chi te hi chu do lo tur emaw in chi a ni lo ania dum deuh kuk thin reng a nih chu. Engemaw chenah kan gas tam tak a kha khi lamah chho ve tho avangin maw. Mar chu January ni khat ni hnih January thla chhung atanga ruah sur hun chu la la hla hret a, chuvang chuan ruah sur nghah kha chuanin a awmzia awm vak lo zawk anga emaw thli thaw thli thaw pawh khan engemaw zet chu chhem tho ve a chhem darh reng kha thli khan zelin a tikhan hetah a hal lem lo ve chhem tho. Ruah te pawn a rawn sur thlak pui tho ang. Mahse ruah sur hun ka hla ve hret ang. Drone saw dana drone siam nana carbon emission kha tha lo thei zawng em a? Ka nia ka ti zawng a tih chuanin entir nan chu chu a that loh dan consequence panin drone siam nan chuanin chalo Eh, englo kha ngai ta ni. A plastic ang chi te, aw khami plastic han mold kual vel nan khanin carbon dioxide eng emaw zat chu peih chhuak tho vang. Chuan a drone a tawp an thil siam chhuah erawh kha chuanin carbon dioxide a kha a pe chhuak tawh lem lo ta nih chu. Tikhan drone kha thlawk tawp ta, drone khul lui kan hmu ngai lo ta battery hmang a nih chuan. Eh, khami electrochemical emaw electro yes chemical cell hmanga operate kha ni tawh ta. Chuan Halpuah siam nan chuan a chemical top siam nan emaw, a paper siam nan emaw, khatiang dang siam nan khanin carbon dioxide a pe chhuak tho ang. Khatia han siam kual vel nan khan maw engtin an potassium emaw barium emaw something khatiang chi an hal nan sulphur te pawh nen chu khatiang chi han extract chhuah nan khanin eng emaw chen kha khu pe chhuak tho in ka ring a. Chuan a mah pawh khan khu pe chhuak to ta thung ta a ni. Awmzia takah chuanin drone kha one ni se a. John khan thil pakhat tha lo peih chhuak sengin halpuah hate halmuah te chuan thil pahnih ang khan a kal zel nia chu that lohna kha plus one zel kha a hma lamah kal niin ka hria tah chuan an pe chhuak ve tho e khatia siam lai zawng zawng te nen a ngaih kha han va ngaihtuah chuan maw mahse engin kan thil siam chhuak khanin a hrangin a pe chhuak ve leh a ni halpuah an dah chuan dah reng khan lo hal darh tur kha a ni sia engemaw chenah. Tlai kha a ni ta. Tin, bawkina a pawimawh pakhat chu kan thil hal hi nia tlema a tawk zik lo deuh tur chuan select chuan kan ring a. Heng hal pawh hal mawi hrim hrim a mi a gas te hi chu mihringin han hip vak vak atana thil tha tak a nih ka ring lo bawk a ni. Lehzualin maw chemical eng emaw chen a kang kha a nih vangin. Eng lampang bia thu te pawh chuan eng ka ring. Zawhna dang daih, Atheist ni la engtin nge khawvel i hman dan tura i rin? Khawvel hman dan tur ti tho hian eng chu lo ni ta ni la hei. Engtin vak nge khawvel kan hman ang maw ti khan ni mai. Kan thih hnuah kan thlarau hi khawiah mah kal tawh chuang lo vang. Tiang kan thi nga kan thi tawp anga thlarau tih velah hi chu a awm tak tak lo tih ang deuh khan lo ngai ta ila a nih chuan khawvel a awm chhunga khawvela kan pian ve tak ro ah chuan survive a ngai a theih tawpa hnathawh tho ka atheist a nih avanga hnathawh loh chi ni lo a atheist pawh khan thin hreh ve tho a nih na takah chuan maw thih hi tumah la a peihawm lo a a thih hnu tak hi chu ka a zia ta thih lai bawr vel kha peihawm lo ta a ni a chhan chu thih thut ka awm ve tho na chungin engtin kan thih dawn kan hre lo a. Eh, lo ni ta ni ta ilang ti tho hian ni ang chu ka ti atheist te ka hmuh hianin an lung ngai ngawih ngawih ka hre ngai lo reng reng ka hre lo engemaw avanga reason ti thil avanga atheist some depress avanga atheist an depress tho in ka ring a ani lo chuanin hemi atheist kan han ti tlem a a intellectual level nei deuh ang chi maw hi chuan a fel fel an ni anih na takah chuan khawvel thil takah te phei chuan maw mi bright leh mi hriatthiamna ngah lutuk te an ni thin. Hei an nun hrehawm ngawih ngawih tur a va hmuh sak loh tur he khai a hlim hlim te pawn ning chu a hre lo yes a lungngai te pawn awm mai thei mahse atheist an nih avang khanin indawm kun ngawih ngawih ang chi tur kha chuan va tih lem loh tur a ni a ni vek lem lo tunah hian khawvel hi enjoy tum leh zual angem i maw. Hei moral and ethics kha a awm ta a ni. Morally a thil dik leh dik lo kan va ngaihtuah ka tin an rational tawh thin a ni rational chuan thil uluk taka va ngaihtuah ang chi kha. Hei tia ka tih chuanin ka mihring puite tan a tha lo. Chu chuan eng nge reward lampang ai mah chuan mihring puite tana thil tha an tih chuanin thil tha kha a pe let ve lo thei lo. Mi va bial a, engtin emaw i va tih thawr thawr chuan tih thawr thawr letna chance kha sang a ni. Polite taka mi biak chuan polite taka rawn chhan let theihna chance kha sang. Chu chu Pathian emaw khawilai spiritual level a Enge ka ti ang, gain i neih lampang khan kher lo tan ni chuan amah chu thil tha tih a kha chu mihring an nih ang an tih tur anga ngai hi tam tak an awm. Chu ka sawi la sawi nu atheist ania mi va that bur bur mai. Atheist te hian min thah vak vak kan hre lo. Rin eng emaw rinna nei te bawk hian min that thin. In hria ang ISIS, Islam te, Christian te pawh an eng chu. Mi that ching chu khatiang te bawk khan i rinna nei kha nih na takah chuan atheist in min run vak vak kan hre ngai lo a ni. Eng emaw chenah chuanin chu chu khawvel thil an ta. Khawvel thil takah chuan ka hmuh chin chu tlema intellectual nei chin ang chi chu ka ti ang. Nun hrehawm ngawih ngawih anga va hmuh tur a ni reng reng lo a, chu ka sawi chu. Tin, mi fel tak tak an ni. Eng emaw chenah maw khawvel tak chuan Amber chu an vanduaina chu an ring ve lo lai kha a ni mai ta. Hrang daih ni dana zawn chhan khai ai idol han ti hi. Hei mi va idol tih hrim hrim idol hi ka lo hmuh dan ka keimah keimah rilru definition dan hi dik lo nge ka hrelo a rap thlak ka ti hei va idolize ang chi maw ang chi ka ah ka hrelo nia Johnson te chun tha a mi tam tak tan malsawmna an nia an ngaihhlut awm ka ti. Tih te chu kan ni lem lo. Engmaw? Enge? Umm awi ka la live hi mawle. New Zealand protest ka tiang hi ka la en ve nual a mahni te pawn ka en a UK an protest te pawh kha maw a ngai a ngai ka ti kei chu i maw thil pakhat tun hnuah hian hemi illegal immigrants ang chi ho hi US te pawn a rawn ti ta tunah pawh mi tam takin UK Australia te pawh nia New Zealand te pawh a ni ta Poland te pawh a ni ang chu. Dan lo tak a rawn lut emaw, dan ang pawh ni sengin migration rules hrim hrim a siam that an duh a ni. A chhan chu ami nge ka ti ang, loh theih loin yes Islam leh sakhaw dang ho hi India te pawh nen chu India hi kan try dam nasa. An zawmna khanin an culture deuh kha zu keng lut a, an sakhuana zawng zawng nen kut muk deuhin an zu tih kha eng emaw chenah Christian ram te an lo tan ram tam tak khawilai western lampang chu. Eh, an duh lo ta a ni. Chan chu kan sakhuana te leh kan culture te leh khaw lam hrim hrim a kan ram kalphung maw engemaw chenah a ti harsat phah ti zawnga la kha a awm ta. Kan sawi chu tun hnaiah chuan oh engemaw chenah illegally migrants something chu paih chhuah tur a ni tih rawn move ho hi chu kan support tlangpui tawh a ni. Thil pakhat chiah chu englo ka en a ni hei chuan hnaiah eng emaw chu Nuremberg tih eng emaw ni kha John Chana status atang ka va en ve hmuh nawm lutuk a ka atanga ka hriat tak chu Hitler a hun lai khan an sipai lal kha tunge kha kan theihnghilh chuan an SS an hotupa kha. Him Himmler tih maw ni? Ah yes lar deuh kan theih chu. Kha pa kha lo sual a nih kha. Ka ti ta an hun lai khanin German kha sum tam tak maw khutlaia bank ang chi ah te investor lian pui pui ho kha Jewish mi kha an tam em em a nih chu. Chu chu a tam thep tam tak kha ti teh ang illegal an ni bawk a ni. Dan ang taka rawn lut ni lem lo ho kha. Hitler a khan engkha kha paih chhuah duh a ni. Tuna mi anih na takah chuan Trump a te ho move ang tho hi a move ve tho kha a ni hun lai khan. Amah chuan kal extreme la deuh ti lai kha chu tute pawn kan hre ta. I tlaiah chuanin khang hun lai daih khanin Nazi hun lai khanin illegal immigrants leh khatia ram dang atanga rawn lut nasa lutukin an khawchhung economy te ni emaw opportunities tam tak te leh thil hrang hrangah harsatna kha rawn thlen a ni an sakuana thlengin. I tilaiah chuanin ani pawh khan eliminate kha duh a ni ta. Amar chuan kal dan kha a racist ang khan a kal tawh ta ni chuanin hemi tunah pawh kan racist tho a ni a nih na takah chuanin chu chu nia enge kan history hi a in repeat a mawni tih mai tur tak tak hi nia racist em em a Islam chungchang ang lo te phei chuanin nia anmahni sakhua hi tawrawt ve a la tawrawt duh tan chuan a kal extreme radical deuh la duh tan chuan. Mahse in fel tak tak khan awm ve tho ta, khang te bawk khan an tuar vek ta a ni na takah chuan hmana mi ang tho kha a ni ka ti mai mai a nih chu keimah chuan mahse engin Him Himmler tih mi kha. Himmler tih a ni kha. Kha pa kha kha pa tih khaw loh khan in ka hria thil kha maw a chhan chu kar a khan theihnghilh leh nghal ringawt chu tunge an second man pa yes khami tuna mi a movie a tuna ka sawi movie kha an lo ve en chuan onion play tih ah khan a awm Newmarnberg tih a ni kha theihnghilh leh chu pawh chu kha kha maw hmuhnawm lutuk vel an lo kha te pawh kha nihna takah chuanin eh eh eng nge kha movement maw nationalist deuh a kal a kha an rilru chu a ni mi tha bur bur kha an rilru ni lem lo va amaherawhchu khatia han inkauhkhawm tak eng nge hruaitu hrang hrang an awm tak ah kha chuan lo kal extreme khan awm ta a ni chu chu nia an hmu lo der tih lai kha chu awm teh meuh mai a an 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 control lo tih lai kha maw tun hnu mi ang deuh tho hi ni ka ti keimah chuanin han han en chian chuan maw a hma eh Jewish ho an lo huang kha engemaw chenah German khan a awk engemaw chenah chuan an ni stand point atang chuanin tun thlenga support an la awm nasa ni reng a ni khami Nazi movement hrim hrim a kha chu a nationalist movement a kha chu maw enge tuna America hoin America first an tih ang deuh kha an ni te pawh khan lo ti ve tho a nia German hi German ram German ramah hian Germany kan thu ber tur a ni a pure German kan awm tur a ni tih movement ve tho kha a ni German hmasa ber tur tih movement ve tho kha a nia. An thluak a tha si emaw khang hun lai khan khang hun lai kha Jews ho an dominate lutuk hun lai ania scientific community ah pawh ni se university level ah hei thiam tak tak khan tam a ni investor lian tak tak maw an ni ho khan eng emaw chuan ania indopui pakhat na khanin chuti lutukin an rawn pui leh chuang si lo lai kha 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 rilru natna khan ta a ni eh an ni pawh kha maw eng emaw chenah chuanin ka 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 chhir nia an. Ngaihtuah chian sak chuanin tun ang lai te chu ni se chuanin an movement kha ka tiang khan kal extreme lo se chuanin hei nationalist tha lutuk an ni nih chu maw ti zawng a ngaihtuah chuan amar chu racist deuh extreme deuh a kalna kha a awm a a ni ni mai a tah chuanin tuna an war crime chungchanga ka theih lai mai a englo khan an trial kha khami te pawh kha. Khami movie khanin hei a bias lo reuh lutuk hei ka lo chhiar chin leh ka lo maw a movie ka lo ven ta ula ahh Hiroshima leh Nagasaki a US khan bomb an thlak ve tho a for the sake of enge war enge maw hei kan in defend a ngai lawm tih tan chhan khan tah khan zawhna zawt a ni mi ramah ngatinge in defend. Mi ramah va indefend a ngai a mi? Germany te kha chu German ramah khan Jews ho an hnawt chhuak a nih chu maw? US te chuan anmahni ram chhung lo Japan ah Hiroshima leh Nagasaki ah bomb an va thlak a ni, atom bomb. Mi eng emaw zat an thihpui a, eng emaw zat a hnu fe in an tuar a ni. Chuan kha chu entirnan US kha lo chak lo zawk ta se chuanin oh international law in war crime something something an bawhchhe ve tho ang. A chak lo zawk tan hian court a thil tih te judgement te nih na takah chuan a chak lo zawk tan a nia a chak lo zawk hremna tur maw a chak lo zawk thil tih dik lo khai lanna piah lamah a chak zawk te thil tih dik thup bo na pakhat a ni ve a chuvang chuan khami trial te pawh khan kal a niin kan hmu deuh a ni chu engemaw ti zawng deuh hlek an thlir chuan eh chutiangin eh a nih na takah chuanin Stalin a en ila Soviet Union hun lai. That zawngah te chuan that hnem lutuk a nih chu pui lutuk a ni engmah kha ti lai khanin tun hnu an ti ta em ka hrelo war crime ang chi a kha tia eh an tih tak vak kha ka hrelo amar chu nia German an chak lo kha tlemin a ni deuhin ka hria maw a one sided ve deuhin ka hria chu mai mai na ka hrelo tak. Nia Japanese ho i maw indo hi that loh na a ni ta a ni ka support loh na chhan lut support chi pawh niin ka hrelo a indo hi tha lo lutuk a nih chu khatiang chi kha eng ram mai pawh khan a nihna takah chuan an thup then kha awm a ni mai a. Khatiang ang chi, war crime ang chi maw dik lo deuh a tih kha an nei ve lutuk tho ang. I US pawh nihna takah chuanin an mi tang tam tak khawngain awm chhunzawm tak zel hriat loh a tih ral tak khan awm ve teuh tho ang. Chu chu sawi lang reng a nih chu khatah pawh khan. Amah chak zawk an nia thil an thup bo thei a, zawk dinhmun an ding a kan hre lo chhunzawm ta lo a ni mai a. Indona hrim hrimah chuanin nunau in an tuar a, a mipuiin an tuar a, tin hmeichhia hmeichhia te pawngsualna hmaisakna a thleng ngei ngei khawi ramah pawh chu thil chu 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 rapthlak ta reng thin ta a ni. Chuvang chuanin hei tute emaw kha va innocent deuh anga va hmuh chin ni loin ka hria. Kha hmun lai te phei chuan a hma khanin chu eh khatiang chi khami trial atanga han ngaihtuah thar maw hrem theih dan tur te mihring laka rawva lutuk a chetna tih te indona thil dik lo lutuk a chetna tih te kha an rawn siam a khatiang hrem hmasak te pawh khan niin kan hriat mahni kha Khaihlum thleng te pawh a han rel sak kha maw? A hma te phei chuan mumal taka kha ti zam kha la ni lo a, tam tak kha an in khami enge ka ti ang, indona dan pangai bawhchhiatna kha thleng ngeiin ka ring keimah chuan. US an ni emaw, Japanese an ni emaw, Soviet lam an ni emaw, German an ni emaw, France an ni emaw, eng pawh ni ta se engin Italy te pawh ni se maw? Chuvang chuan indo hi tha lo a nih chu maw? Indo mai tur hi tih mi lo tur a ni a, tunah chuan indo chi ni lo hrim hrim an thi vek lo. Chi te dah dah.